tun trum kan video tura chuanin Lolita kan tilenga tank chuanin concussive blast tenacity le shield thi kan lamayanga ti chuanin brave smith te po amila tin tenacity po himil thova ma se concussive hianin damage nei ve deuh wang hian concussive ti phot riang tuna tan chuan chun a hero a kan lutanga ka video ho a hian kalo tong rang le deuh hlek thina engemaw harsat na item chungchanga mo shed fia lo kan nei chuanin comment section a khan min zot mai ta ula a thaw me ti chon Lolita hian flicker lak tur ania spell kha flicker ani khamin lo thriat sak don nia video hi a sei ka lau thina thui tak te chu data te uyom thina mo kami wang khan sei tak te po kan siam lo tura te po ngai taila thaw me ti chuam Lolita hi tanka chuan man nom deuh mai ania amaro chu I Esmeralda hian a passive adu ema Esmeralda chu kan shield angin shield absorber shield tip to khom tu ni wangin Esmeralda enemy nan nei chon Lolita nei hi a passive himin hip saklat maya hemi wang hen tlem chon ai a fu lo deu amaro chu vele loi si akan ti teng I ange ni Lolita second skill hian Esmeralda ultimate hi a counter vele tlat mai ni chu helai hi chu kan ke mani aware na kan shit mai te ni chu aron alti don lai takin second skill lo pharta la azwan pel thei lo shim chani ka kan shave mai don nia jon Lolita chu passive hi ni ya kan muang kwan ti chuan shield khu ti kwan aron generate ta ni I second som ni zela dinang second nga chung damage engma idon lo chuanin ti kwan shield khu ron pe chani nangma mai a pelo chea I thian te po a pe thawani friendly bot thei ibula om te po ka ti hian shield a pe thawani ti chuan chu shield chu second som ni chung ibula mi te hian an benefit theya khu an ke hnoya khu kal phei zet te khu second som ni hnuan shield thi bo vele don ani kha a passive chu ani maya ti chuan Lolita hi second skill hi block arani wangin second skill hi ri apriang atira chuan mo chuan first skill hi chu aron oma piang khan ni le maya chuan first skill train han sei fia taila first skill hi thuilo te hit hian atol phei theya he atol phei hnuwa hianin basic attack I man hianin mi stun ta ni achuta ni en lokang he hi a basic attack ania landa chuan mase atol phei hnuwa an lo chong khu stun ta ni chu putang kai em ani enemy tlan che tur han stun tin he hian damage nei na em bokani ti chuan Lolita second skill hianin zong a block vek theya kimi cloud te phei chun an ngei le zora cloud ti hian adang char thei ni ultimate hi tin mage attack 10 khat te tin franco ron pot tur te adang theya tin mage how bi ka hianin valir ti velang ho hi adang thei lowa AOE damage pialama hian lei anon ka alawang hianin adang thei lowa a second skill ti velang hi mo ma sengin hei hianin tam tak adang thetin tungeni kha Johnson a first skill mo atubo ron vom te po khadang vek theya awang kha ni atangkai em ani team fight a phaichon he thil hi ti chuan khu a shield khu a zo to hnu khwanin hei lakal cher me skill hi kan en chuan khu khwanin enemy hi kap theya ti chuanin hei ti khona kap thei ta ni tuna hianin damage dona hi mtinga ka soi fiat thiamang damage don tam dana zirin kami aka khana ta ni hemi heti avaka khana ta ni ti chuan heti shield ti man zota huna ka du chuan met non le mai la skill saka chuna adu huna ka mai don ta ni lo en lok taila a block zom voi khat khu damage ku pahni ko in stack up ta a full phei chuan kami ava ka le ta kha ana ta ni chu kha a second skill tho dan chu ni ti chuan a third skill ve thung ro chu he hi ni ti hian hemi bial chunga om zong hi a stun ve ka tin kami a lot chunga khan enemy hi a slow down bokani ku atlan sia ko slow down ta ni chu ti khona stun ta ni chuan first skill in a stun zui thei ta ti chuan he skill sa hi man dan tam taka oma ama sabera chuanin grass chunga tangai man hian nangma bu shai om hianin hete man hian khumi in ri na khu enemy nan mu thei lo ta
an mani kha an chemuang ringot ta chuwang chuanin team fight laklo lai phei chuanin min ron chu don ani ti hi hriat a har em em ani amaro chu lolita hi kan hriat tur chu a ultimate lai hian cc engemaw a an stun hlek emaw an knock up emaw nana ina sazupuya chantir emaw chuan a in cancel dei thung ani hemi hi mo chuwang chuanin i alti huna khai film khurangai awangin a hla tanga alti angai changte om ta ni tichuan ka soyang khan bush chunga tanga hetei man hian khumi in rin line a khu enemy nan hmu ve theilowa hetlai tangai ti chuan an hmu thei donu tuka mase hete tangai ti chuan an hmu theilo wangin enemy gang thut nan hian tangkai em em ani tichuan khumi a lot chunga khu i ngak man thlot lo ani chuanin i hmang lui thei thowa i met non le mai anga hi i ngak man thlot lo ni chuan met top la a chu top mai damage chu ne ma se stun lo ani a top thleng ai nga lo chuan ole ka khani ta a ti chuan tlai hian enemy le ipol te khan lo team fight bon ta ni ma se omna hla deuh sia hete bul na iwa alti don chuan i an lo cc chenga i ultimate khan cancel dei the wangin hla deuh atanga ti thang khom ta ni heta vel thang khan anong khoi phak si lo che thang khan ti chuan hei i lot sanga flicker nen ti khan stan thei ta ni amaro chu kan hriat tur chu sorry flicker khai me hun timing hriat angai tan i me tlai lu tuk chuan ava chu ve thawanga ava phei thawanga ma po ma se damage le stun engma nei lawang tin i me tlai lu tuk chuan om ziom lo bokanga chuwang chuan hetia i lot lai chong khu en ula flicker ko in x day ani a in x day ma se a in x la ya khanin i met lui don ta ni chu tiang hi tianga a thlen phei don trepa ti khai khati ti khangai ta ni hemi a ultimate lot lai khulo en lokula a lot lai pol phe khu a thlen phei don chia khon a full ma chia si khan i flicker khan i met phei don ani chu a sir zong a kham phei zong te pon man vek the ni lo en lokila heta po hen i alti ta ni flicker hi kan tinung lok anga ti pon a hnoi zong in tha ti khan om thei ta ni ma se thilom thei vele pakhat chu i man malu tu khan enge thleng thei enang i man mal tuk chuan a om thawa ma se a sual thina ni kha chang chuan chumi awang tak chuanin a timing kha i von uluk chungai khop mai ti tlai kha poita ni ti chuan chung kha ka voi khat ti funa ni hi a ling ka hria me ma khan chang chuan me ma khan damage om mi lo ten ke ma ka inflict phei ringot zelamo kha ti khan ka a combinate dan tur chu ni ta ni ti chuan khatiang kha a combinate dan a chuan het lama tang te hen helai team fight kui zuk en lo du chuan helai te hen ti lok dei la alang mang lawanga ti chuan thlen thak dona flicker thla thut mai la poimi lawa ti chuan conceal chung poni mang thei tho boka ma sei conceal kha re dei don ni hi kan en sin lok au dona khan conceal kha re dem le abawa conceal chung hen man thei ni hi tha hle mai tuna a build kan sayang roaming ilanga roaming a chuan in shadow mask ki thama ya ma chuan movement da hianin physical warrior booty pe anga defense a Athena shield hianin ama shield passive khu pui don ta ti chuanin immortality ilanga le bok takin blade armor hi cloth te kimi te nom chuan tangkai em a hemi blade armor ilak hianin i second skill anon ka ilo dan nalama khan an ma ni kha anin ti hliam don ani tha em ani ti chuan physical pahnih ka peto a magical pakhat ka pe a khami baka khan curse helmet emo oracle te poi mang thei thowa tin antique race te poi hi mang thei thowa ni poni sela leita chon tlang puin lolita chu i magic te hi an na to chuang lo boka ma hen shield nei tha tho boka chuan chuan physical hi petam mala poi chuang lo wani ti chuanin kaka full build chu ni maya maro chu kan hriat tur chu esmeralda om chuan englo hi pekher du su Athena shield hi pekher du lo la Athena shield ai an oracle pe maila curse helmet nen chun zom mai ta la a tha ome chuan kha tuna ta na kan video chu ni mai sela lolita bi ka chuan
min lo subscribe min lo share sak turin viewers te kan han in som bok ani